Harsatna kan tih kan pal tlang chiah hian mihring hi kan chak leh zual ka ti keimah chuan maw. Aw vawiinah hei ih min thianpa Setea an inah ka zuk kal vang vang a, a lo la haw lo avangin ih hetah Mission Veng hemi Boxing Academy ih a hmunah hianin ka han kal chilh a, tichuan hei hun tha tak mai kan han nei thei a, a chungah lawmthu kan sawi bawk a. Boxing lam tui te leh boxing ngaina tute hi chuanin A tanpa taka introduction an pek pawh ngai lo tura ngaih ni mahsela a nawlpuina kan lo hriat loh te pawh awm ve thei a, chuvang chuan lo ngaihven tu te pawhin a kan lo hriat leh zualna turin ama introduction te han pe sela. A lawmawm a, an thianpa PC Lalan ani hian hun tha min pe a, hian sawi dawn chuan ka pianna hi chu lunglei a nia. Lunglei Serkawn damdawiinah sawn ka piang a, ka pian hlim chuan ka lian a ni han ti ila, Lunglei Serkawn damdawiina nau piang lian ber record saw ka siam a, ke zinga chuang ka ni ve a han lian ve a, chuan chu chu ka hma hnathawhna avang hian hmun hrang hrangah an pem kual nasa a, Tlabungah te, Serchhipah te, chuan Aizawl hi kum sanghnih ah khan Aizawlah hian kan lut a, chuan Mission Vengthlangah kan awm nghal a. Tunah Pathian zarah in leh lo te pawh kan nei ve tawh a, chhungkaw in kan awm a. Keimah hnathawhna ti ila aw, tunah hian Khelo State Centre of Excellency Sport Edu Services in enkawl i sai hnuai tho ah hian Boxing Head Coach in ka awm mek a. Chumi kan hnathawhna avang chuan tuna kan hnathawhna hmun hi khumi Mualpui Salem Veng kan tih RG Stadium ah khuan Ih kan training center a awm a, chhak lawkah khuan hostel a awm a, tah chuan Khelo hostel a awm nghal bawk a, chumi bul chiah chuan kan hnathawhna avangin ih tunah ri chuan Salem vengah Salem veng Mualpuiah kan awm rih a, tunah hian nupui eh Zochhuani nen kum 2014 khan ka innei a, fa hi panga kan nei eh pali kan nei tawh a, a panga na tur hi hei Pathian zar Pathian inrem a ti nih chuan Tun January thla tawp lampang hian kan nei leh turah kan beisei mek a, tunah hian nei ve tep tawh a, chu chu keimah chanchin chu ni mai a, ka unau hi pianpui hi pahnih ka nei a, chu chu Mission Vengthlangah an la awm ve ve a, hmeichhia upa ber hi hmeichhia a ni a, a milai hi mipa a ni a, kei ka naupang ber a, ka pa hian 2015 khan min boral san tawh a, ka nu ho in kan la khawsa ve mek a, chu chu keimah chanchin leh ka pian leh muangna chu ni deuh mai a. He boxing hi i tet te atanga i tuina nge tih lai kha min a hrilh teh? Nia, tet te an tih hian Serchhip kan awm lai khan kan senior fam ta Ngurdingliana an tia. Kha mite unau kha Serchhip ah hian boxing hi ti lak tu leh Mizoram champion an nia, an lak thei em em ni Town Hall, Town Hall bulah kan hawm a, Town Hall kawtah hian an practice a, kan en thup zel ni, khelh ve te pawh kan chak a, amaherawh chu ka tih lai khan Serchhip ah boxing training na te a la awm lo a. Aizawl hi kum 20 a kan chhuk tawh hnu khan training na sai bulah awm kan ni a, kan chak ve thei em em a, amaherawh chu engtinge training dan kan la hre lo a, chutih lai chuan kan senior boxer Tih no sen a kan tia, Mizoram boxing ka hriat ve theih chunah chuan IQ tha ber a ka ngaih chu mite ho chu kan u te daih in nia, ama bulah khan boxing kha an zir chho tan a, chumi hnuah chuan Saia te lutin coach vul tha vunga hnuai atangin kum 2002 atangin ka zir tan a nih chu, chu chu ka boxing kal chhoh dan chu nia, Saia te khan an awm a, coach vul tha vunga hnuaia kan training chho char char a, chu chu ka khelh chhoh dan chu ni deuh mai a. I khelh lai khanin Mizoram aiawh emaw National ah khanin khatiang a han kal emaw medal han lak kha i nei em hrim hrim in? Mizoram aiawh hian ka hriat theih chinah hian vawi sawm vel, vawi sawm ai tam chu ka kalin ka hria. Senior ah te, sub junior te, youth kan tih te junior ah te ka kal ve nual a. North East Games te pawh medal an lak te pawh awm ve nual a, North East Games ah te All India Intersai ah leh a diang ah khan medal lak chu ka nei nual a. Ka chhiar seng chiah tawh lo, ka lo chhin chiah chiah lo a ka tih lai khan chu inkhelh lai kha medal lak chu ni deuh mai a, mahse national a gold medal an lak em chu ka nei chiah lo a, India ram aiawh ang kal te pawh ka nei lo a, mahse Mizoram aiawh chuan ka lo khel ve nual hman a ni. A lawm e. Hetia academy han nei a, he zirlai khatia a rawn zir tur ang chi te, boxing tui mi te tana hetia han inzirna tur. Han ruahman chhoh laia kha engtin nge i rilru a lo awm a, engtik kum atang kha nge khalai kha i din tan chhoh tih laia kha min han sawi sak teh. Nia, helai chu sawi tur chu tam ang a, amah chu a main ber an sawi la. Kum 2020 khan National Institute of Sport Calcutta ah NIS coach ka ka zir mek a, ka zir lai khan ka chak ber kha chu boxing zirna leh gym neih kawp kha a ni ta. Amaherawhchu ka tih lai khan sum leh pai te tih mai ang a harsa a, thil tih harsa Mizoramah phei chuan gym phei chu a la awm mang lo a ni. Ka tih 2020, 2012 vel kha chuan ka hriat theih chinah gym hi chu physics a awm a, chuan Mizoram State Sport Council gym kha a awm bawk a, a bakah hi chuan awm mang lo a ni. Saiah khan multi gym chu kan nei a, amaherawhchu hei instructor pangngai te an awm lo a, khawih dan te pawh kha pawh multi gym kha pawh kha a tha lutuk lo ve a. Khami a gym leh boxing academy kal kawp a thil tih kha ka chak em a, ka dream a ni ta a ni. Amaherawhchu chhungkaw khawsak harsatna avang a ni ang heng chu pawisa kan sum leh pai harsatna avangin ka dream kha ka ti hlawhtling lawk thei lo a, ka dream chu ni reng tho a. Chu chu kan coach ka inzir chhuah khan hna te khan an deal ve a ni. Harsa em em a ka tih lai khan hna an hmuh kha. Amaherawhchu Pathianin kan tan rem a ruat zawk a niang chu hna nei miah lo khan ka awm rei ve a ni coaching hna an tih ah khan a income coaching ka chu boxing coaching chu ka pe tho a amaherawhchu hei hna an tih khan regular aw an nghahna tur an tih kha ka tiang kha awm chiah lo vang khan rilru ah kha chuan academy siam kha chu a lian viau na sum leh pai harsatna avang khan hei ka dream kha Enge ka ngaihtuahna kha ka puitlin ka ring lo a ni. Amaherawhchu vawikhat thi Doctor Muanpuia MS and AF kan tih Mizoram Finance Officer te room ah hian kan leng a engemaw thil avang hian tah khan ani khan min lo phur hei ka dream kha ka hrilh ta min lo phur pui khawp mai a amah khan ngaihtuahna idea te min pe a ka ti khan thu hrang hrang min pe a bul tan tawp hi thil a that zia thu leh tawngkam in min motivate nasa anih chu ka tih lai khan nge nupui te ka han nei a fa te ka han nei chho lai leh eizawnna lamah khan ka beidawng ve deuh reng mai a ni boxing ah khan hna hrang hrang security hna thleng hian ka dil chho hman a boxing kha ka beidawng ve a ni a chhan chu hna te ka han dil a sawrkar ah te pawh hna kha kan hmuh theih loh a ni a nihna takah chuan chuanin A bak eizawnna dang kha ka tan nupui fanau lo inneih tawh chuan vawk te ka vul a, hetia an awm reng tawp khan a kin zel atan ka tan a buaithlak ang tih a rilru put chung khan hei hna ka tawng mawi lo ni lo se security hna te driver hna thleng pawh khan ka duh vek tawh a nih chu nupui fanau inneih tawh khan amaherawh chu chu Pathian hian kan tum loh dan hian Mihring ngaihtuahna kan ti ila, kan tum loh dan hian kawng mi lo hruai a, kan ilai kan puitling mi lo zirtir zawk kha lo niin. Engtinge bul tlap te tak te atang khan bul tan tur khan mi lo duh niin tikhan zawi muang khan Pathian hian mi lo chher mi lo chher a, chu chu keimah pawn ka hlawhtling pui a, tun thleng pawh hian keimah experience leh naupang ka la tet atanga a hniam te atanga bul ka lo tan kha a hniam te an ti ila ka tawng mawi lo ni lo se ka sawi tum chu in hrethiam tho ang a. Khatiang mi inhniam te atanga kan ngaih atang khan bul kan lo tan chhoh khan hei keimahni ah experience a lo tam a, kawng hrang hrangin mi lo ti chhel a. Khatia Sangmuanpuia, Doctor Muanpuia a office a kan leng haw kha kan nu te nen hian ngaihtuahna thar kan nei ta a ni. Khatih lai khan sum leh paiah kan harsa a. A ni, tikhan a pawt ta lawk ang a. Khatih lai khanin Pu Muanpui te in a inva len khan khalaiah khanin a inva len chhan lai zawk a kha a han sawi deuh vek teh. Kha kha kan lengna chhan chu office a ni ta ka tih lai khan ka ni file kan buai ka ni file kan buaipui lai a ni ta amah kha minister Pu Sawta PS a awm lai kha a ni ta ka ni file kan buaipui kha kan nu te nen hian a hmai an lo inhre sa a kan nu nen kan leng a nih chu. I office ah kan kal a, kan ka ni file kan buaipui chu a ni ta. Tah chuan amah chuan Pathian zarah min lo hre ve hlauh a khan kan titi chhoh kha a nia. Khatia kan haw atang khan kan nu nen chu nih chu ngaihtuahna thar kan nei ta a. Mahse bul an tan turin sum leh pai kan nei lo a, amaherawh chu Sangmuanpuia min fuihna a nih chu ka tih laiah khan zanga chiah kan nei a ni kan nu nen hian. A bul tan tawp ang kan tia, bungrua te kan theih ang ang kan chah tawp a tikhan ka vawk ka nu te ho nen kan tang rual a, vawk te kan lo vulh a. Ka vawk kan vulhna atang khan ka nu khan theihtawp min chhuahpui bawk a, ka nu te ho nen nih chu bul kan tan ve ruai a, thil atang chuan tihian kan kal chhoh beuh beuh a, hei tunah chuan Pathian zarah a hma ka lo dream dream ti ila ka lo ngaihtuah thin, mumang a ka lo dream mut mut dawn a ka lo ngaihtuah vak vak kha hetiang boxing academy leh gym te nen khan an kal kawp thei a, chu chu Pathian vang liau liau a ni a, hemi kawngah hi chuanin nia chhel leh. Harsatna tam tak chu kan pal tlang a, eng pawh ni se Pathian vang a ni a, hei a lawmawm a, chu chu ka sawi tum ber chu Pathian khan kan duh ang hian min hruai lo a, Pathian hian a duh ang hian min hruai zawk a, hei kan hriathiam ngai viau in ka hria a, bul heta tanga mi in an ngaih bul atang khan min tan tir kha khan kawng tam takin keimah mihring nunah hmasawnna min pe a, chu chu keimah pawh ka lawm a, tun hnu hian ka la lawm zawk a ni ka ti a lai a ka ti ang min ang lo khawm a. Harsatna tam tak kha a intawk chho a, a bul tan nan khan chutiang chuan chhungkhat laina te leh khan tiang bak ni bawk te pawh hian a han hral a. Hating laiah i rilru taka i bungrua i tlem te i han lei chhoh bawr vel a, a puitlin zel na tur atan khanin engtin nge khati laiah khanin i nangmahna hma i lak chhoh dan zela kha khati laiah kha i in te kha a ngai ve a, academy awm tir chuan khati laiah khan in te kha mahni in angin tia in in va luah ti lai te kha mian a sawi sak teh. Nia, kan bul tan danah hi an sawi dawn chuan sawi tur a tam ang a, khatih lai khan Sport Academy hrim hrim hi kum 2017 a ni ta. Mizoram an Mizoramah hian an chhut ila an hmu ta ila sport a bik a zirna kha a awm mang lo a ni. Hei Academy ang chuan kal tho mah se a bik a in in luah a, a bik taka fit chawi a hei an awm kha a awm mang lo ve a ni. A challenging khawp mai a, boxing ah phei chuan a awm miah lo a ti tawp mai la. Amaherawhchu chu ka tih lai khan ka rilru ah kha chuan Mizoram ah hian boxing in kan mamawh ber chu regular training na a ni tih kha ka chiang em em a. Ka tih lai khan sai chauh hi training na kan nei a. Regular training na kha kan mamawh lutuk a, kan indaih si lo a, kha vang khan leh Mizoram hrim hrim ah ka tih lai khan, ka tih hun lai khan sport hrim hrim hi a zirna mumal chang chung tak hian awm lo ni, sawrkar ah bak chuan private khan awm ngai miah lo ta, kha kha ka rilru. Chang chung deuh ber kha chu sai kha sai kha ni deuh mai a, mahse sai kha chu limited seat leh duh duh a zu kal a, duh duh a zu luh theih kha ni lo ta ni, chuan tah khan ka ngaihtuahna chu nia an sawi vek dawn chuan. A thui lutuk ang a, kan bul tan dana pawh kha a bul ve a ni. In inah in han ti nawk nawk nge khalai kha in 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 va luah ti lai te tak. Khalai khan in luah tur kha kan zawng rei ve a ni. Advertisement te kan chhuah a, chanchinbu ah te kan chhuah a, amaherawhchu kan duhthusam kha kan hmu ve thei bik lo ta a, duhthusam hmuh theih loh bakah kan hmuh chhun te kha a to a, kan ngam lo ta a ni. Ka tih lai khan sawrkar building kan dil tawp ta a ni. Tuna hall a indoor khu boxing ring awm siin Tumah an hmang tangkaiin kan hre si lo a, khulai khu kan dil a, sawisel pawh a tirah kha chuan a tam khawp mai a, sawrkar building man chawi eh fi chawi a ang kal hi a tha lo e min ti a, ka tih lai khan hei sawiselna kha awm ve tam a ni. A hnuah covid khan min nang chho leh nghal bawk si a, ka ti a nih takah kha chuan covid hnu lamah kha chuan eh Pathianin rem a ti nih chuan mahni in luah ngeiin tih tum ve tawh ila tha ang sawrkar rinchhan reng lo hian ka ti ta a. Sum sang hnih, he Covid tawp kum 2021 khan tuna kan awmna lai hi an la sa zo lo a, ka hauh nghal a, tah chuan loan te khan an la risk ve tawp a, net fee atangin net fee hi net fee atangin loan te khan an la a, bul kan tan chho leh kha a ni a helai hmunah hian. A tirah chuan helai kan awmna lai boxing floor chiah hi kan luh a. Chu chu Pathian zarah pawh kan tluang viau a, chumi hnuah chuan a chung khi kan luah tel leh a tikhan zawi zawiin hma kan sawn ve a nih chu. Chuan tunah hian Lunglei lamah sawn branch tih la aw Chete Boxing Academy ang tho chu va kalpui leh kan tum a, tuna kan kal ang chiahin boxing leh gym nen mahse sawlai saw chu Englo tur collaboration ang tur a ni la, mi pahnih mi pahnih thum vel ina eng in enkawl ṭawm tur a ti a ni ta. Chutiang chuan hei Pathian zarah hmasawn zawk zelin kan la kal ve a. Hetia ka sawi tum ber chu harsatna an tih hian nia mihring hian harsatna kan tawh dan hi inang lo a, harsatna tawk lo mihring kan awm lo a, amaherawhchu chu kan harsatna tawh hi Kan paltlang ngei ngei ngai ni. Kan paltlang loh chuan hma kan sawn thei lo a, kan harsatna tawh chu eng pawh lo ni ta se, Pathian hnenah hian inghah tam ang pawimawh ka ti em em a. Kan thianpa TBC a, TBC a zaithiam hi ka in Pathian thu min hrilh nasa a, ama atang pawh hian thil tam tak testimony sawi tur tam tak ka nei a. Ka leng a vawi khat chu ka rilru ka hei ka tih lai khan sual beih na aniang chu stress, anxiety, depression vel hian min bei ve nasa a ka tih lai khan ka leng a. Pathian hian malsawmna min vuk chiah hian Setana hi lo inrawlh ve nghal thin a tiang thu ah te leh bakah Pathian malsawmna dawng tur hian mihring hian a dawhthleng kan lo inbuatsaih ngai a tih a ti ta. A dawhthleng kan lo inbuatsaih te tak te a dawhthleng kan inbuatsaih chuan ih engtinge malsawmna pawt te a ni a ti a. A dawhthleng kan lo inbuatsaih len chuan Pathian kan lo insiam a ti ang khan min motivate ve khawp mai a. Atang khan hei hma kan sawn chho ve a nih chu Pathian zarah. Harsatna an tih chuan midang tan ho deuh deuh pawh i lo ni ve te kan harsatna hi han sawi vak hi nuam lo a ka tih lai chuan mahse kan fight ve a ni. Zan an mut theih loh te, zan an mut tawh hnu pawha hui han tih leh deuh pup pup te i awl ve a, amaherawh chu chu sawi leh sawi hnu Pathian hian kan pal tlang zawh loh tur harsatna hi min pe ngai lo a, harsatna kan tih kan pal tlang chiah hian mihring hi kan chak leh zual ka tih keimah chuan maw. A lo awm e. Academy ah hianin i Staff engzah nge i neih tih leh zirlai engzah nge tunah hian i neih tih lai kha min sawi sak lawk teh. Ni kei hi nia sawrkar ah te kan lo thawh ve tak ah chuan Pathian malsawmna dawngin tah hian helai hi ka awm tam lutuk lo a, ka awm tam lutuk lo an tih hian ka kal thin tho a, amah chu keimah pawh hi exercise la a awm reng ka nia, awm reng tih ah exercise la reng nitin tal vawi khat tal dah nawi khat tal an tih ah darkar khat tal exercise la duh chi ka ni a. Ka ka awm hi chu amaherawh chu ka hna thawh zawh tawh lampang hian ka kal tlangpui a helaiah hian coach Muantea kan tih te, coach Andrew-a te, coach Hriata te boxing tak hi chu an enkawl a, chu chu kei hi chuan kan hmuhpui ve a ni deuh tawh mai ang chu, chu chu boxing bikah a nia amah chuan A boxing bikah khanin zirlai tunah hian boxing bikah hian nia a peak lai hi a awm ve a, summer lai hian an lun ta winter kan tih thlasik lai hian nipui lai hian kan tam em em a, an tam em em tih ila Pathian zar kan tam a nih chu kan za hi kan za te za 20 te kan chuang ve a, amaherawh chu thlasik lai kan tih te hi chuan 30 40 20 chauh te nih lai kan nei ve a, kal dan hi a inang lo a. A boxing ah hi chuan tlangpuiin coach hi pathum atanga pali an awm deuh tlangpui thin a, a chang chuan pahnih chauh te, pakhat chauh awm chang te pawh a awm a, kan kal dan hi in ang lo a. Chutiang gym ah hian trainer hi pathum ang an awm ve a, chu chu zing kal te, tlai kal te chuanin receptionist hi an awm leh a, a changin cleaner te laiah hian a tlangpuiin a staff angah hi chuan pariat atanga paruk atanga pariat inkar hi an ni ve laiah hi chuan. Chuan a ni, nitin khanin Phaiah khanin hemi a coaching bik i zuk zir thu kha i sawi a. Khalaiah kha a coaching bik a kha i zuk zir lai khanin nangmah chauh nge zir awm? Tunah hian Mizo khatianga coaching zuk zir chhuak engzah nge awm tih lai kha han sawi lawk teh. NIS Diploma Sport Coaching an ti bik a, hei hi India ramin coaches puitling a pawm a ni ta a. Chu chu boxing ah hi chuanin sawmbawk vel hi kan awmin ka hria. Ka hriat sual loh chuan Mizo. Aw Mizo la tam lutuk lo a, chuan a mahse khami hnuah khan International Boxing Association an tia International course a nih chu kum 2017 khan star one ka zo a, keimah lo hi kei ai hmasa hi chhuanga awm a coach chhuanga chu chu star one Mizo zingah International course lo hmasa ber a ni a, dawtah khan star one ka zo ve leh a, chuan 2019 khan niin ka hria a. Mizo zingah hmasa ber leh la awm chhun ni turin International Star 2 kha ka zo ve leh a. Pathian zara keimah chauh ka la awm ve rih nih chu Pathian malsawmna dang International. Khata coach zir chhuak lo khanin Academy kha an din thei chuang lo nge an din thei tho ti lai kha? Din thei a, hei chu coach hi chu keimahni kan zu zir chhuah kha chu sawrkar hnuaiah a ni mai a, amaherawh chu thil ho deuh Tumah ka va sawi chhan pawh ni loin Doctor zir chhuak nge Doctor zir chhuak lo bulah in entir duh ang tih ka lo ve ve. Entir duh ang tih kha lai kha. Ka zir chhuak hi chu hei Pathian hei tawng Mizo in an lo sawi a che a training na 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 chuan tiang deuh kha chu thil chu awm ve a amaherawh chu boxing zirtir tur hian coach certified kan tih a zir chhuak kher lo pawh hian coach tha deuh deuh an tawm a khawvelah pawh kha chu tih theih vek a amaherawh chu Sawrkar khan a approve bik kha awm ve a ni. Sawrkar approve a lai tak kha pawh awm Sawrkar approve deuh bik certificate nei kha chu a hlu ve. Hei thingtlang lam atang ten emaw khawpui chhungah te pawh boxing lama tui ve tak tak si han tih ngaihna vak hre si lo a kha an awm ve thei ni. Khati laiah khanin heti laiah hianin rawn zir duh ta sela khalaiah kha engtiangin nge. admission fee te awm nge monthly fee te awm tih lai kha han sawi sak teh. Nia helai hi nia private a nihna ang hian a free a training hi chu an awm tho a, amah chu a free a training kan tih ho hi chu promote tlak a kan ngaih ho kha a free a training tir hi chu awm teh meuh mai a, amaherawh chu mi zawng zawng kha free thei lo a, helai in luah man te, coach hlawh te, loan rul te kan nia ka tih ang hrang hrang inrik lak luh ngai kha a nih vang khan chu chu fee hi awm ve a. Admission hi hei chu personal deuh hlek a an sawi deuh chiah kha nuam zo a, admission leh a fee hi a hranin a awm a, mahse hostel hi kan nei chiah lo a, mahse helai khaw hran atanga lo kal pawh an tam a, hostel a awm duh kha chu kan academy bul lawkah hian private PG kan tih hi private hostel te a awm a, chutiang ah chuan an awm ve leh mai a, vanneihna em em chu Pathian zarah helai academy hi India ram hrang hrang atang hian an lo pan khawm ve a ni. An lo pan khawmna hi hei tunah pawh kum tir atanga lo kal, lo kal nghal Assam atang ten, Nagaland atang ten, Haryana kan tih Delhi, Bihar, Tamil Nadu an lo kal khawm ve nasa a ni. Chu chu Pathian malsawmna kan dawn kan ti lo thei lo a. Amaherawhchu chu kei hian Mizo training pek tur an awm lai a. Hnam dang an pek deuh bik tlat i ka hreh deuh tlat a, ti deuh mai ang ka lo duhsak lo vak ang pawh ni loin helaia Mizo kha training kha pe thei zawk ila ka duh thusam chu ni zawk a, chu chu keimah ngaihdan pawh a nia, amaherawh chu an lo kal duh a helai training an zawm duh chuan an lo kal reng tho a, chu chu Pathian zarah kan van nei hui khawp mai. A nih chu lawm e. Chuan hei tlemin i han kir deuh ta ila, 2019 kha kan ti daih nge? Kha kha LPS Pro Fight anga Pu Sawmana Pro Fight tih tawp a puan kum kha nia. Khalai kha kan hriat chak deuh hlek pakhat a awm ve a. Khami kum khanin Agua Rinawma leh Opia in hnek tum khanin kan hria. Khalaiah khanin kham an han inhnek a khatah khanin i Nangmahni kha Opia kha nangmahni academy awm kha ania. Tah khanin an chak lo a. Tlem a hun kal tawh pawh ni mahsela hian si khat atanga professional kha luh chhohna te pawh kha LPS pawh khan a lo ni ve hrim hrim a. Khalai kha i han sawi deuh hrim hrim teh khalai enge i nangmahna i hmuh dan khalai bik a kha. Nia, kha mi kha chu keini pawh coach ka nia. Ka scan a, a chak ngei chuan kan hria. A chak lo kha a ni mai a, amaherawhchu chu judge te hmuh dan kha chu kan sawi theih lo a, amah lungawi loh na chu tu pawn an nei a, kha chu kan lungawi lohna kha eng nge ka sawi tak pawh kha ka en leh lo chu kei pawh ka hre tawh bik lo hun a kal tam ve deuh tawh a, amaherawhchu chu eng pawh ni chu ni se chak loh na chu chu awm tur a nia, kan lungawi lohna te pawh awm pawh ni se, a pawi ber hi chu kan chak lo a kan thu nih chuan kan tho leh theih loh hi pawi ber zawk lai chu a nia, hei OP te pawh chak lo a hnuah pro fight ah champion a. Tunah phei chuan Mizoram Pro Boxer ah record nei tha ber a ni a. Thla leh February ni sarih pawh khian Bangkok ah la inkhel leh dawn a. Chutiang khawp chuan hei a tho chhuak leh a. Khalai kha chu Pathian Pathian hian hmanraw hrang hrang a lo nei a. Chak loh phawt te pawh a lo ngai pawh a ni thei a. Tun hnuah Khatiang chho kha kan pro fight kha a tawp a, professional a kal te pawh kha step dang kan kal leh nel te pawh kha a ni mai a, Pathian ramruat dan hi kan hrethiam lo a mihring a hun lai hian na viau mahse tun hnuah an ngaihtuah hi a lo tha zawk a ni a an tih ngaihdan te pawh a awm tho a, Pathian ramruat a tha zawk turah a ngai teh ang. Chuan WBC lampang kha han luh chhuh zawk kha ka duh deuh hlek a, hei nangma academy hnuai atang hianin WBC ah hian hei Mizo hi kan han champion deuh ta nual a. Chu lai chu mahni lawkah Dinsanga te pawh an awm a, chungtiang chuan mi dang dang te pawh kha an awm a. Nangmah Academy hnuai atanga WBC-a Uala hetia Mizo kan han neih ang ho kha engzah nge tunah hian awm chiah tih lai kha? Nia, helai chu sawi tur a tam khawp mai a, professional line hi hla hriat thiam loh kawng tam tak te pawh a awm a, an sawi fiah na hun chu ni chiah lo na chungin WBC kan tih hian khawvelah hian professional Boxing organization hi an tam khawp mai a, India hi IBC hnuaia kan awm a, India Boxing Council. Chutiang bawk chuan India Boxing Council kha WBC hnuaiah te, WBA, IBO kan tih te khatiang hnuaiah vek khan an awm ta. Khawvel in a hriat lak ber hi chu WBC a ni ta. WBC an tih khan WBC khan champion hrang hrang a nei ta, youth level ah te, Asia ah te, India ah te. Tunah hi chuan Dinsanga hi WBC Youth World Champion a ni mai a, Bantam Muay ta a ni ta. Chutiang bawk chuan OP hi WBC India a ni leh ta a. OP kha Super Light a ni ta a. Chutiang chiah chuan a hmain Lalrinsanga te WBC Youth chu kan nei tawh ta a, khatiang bawk khan Lalrinsanga kan tih kha chu Sangtea aw kha pua kan tih hmasak ber a mi kha kha chu Feather a ni ta in ka hria aw khatiang khan tunah hian OP a hi title a fight ve nasa tawh a, Asia title WBA Asia title pawh fight tawh ta maw khatiang khan kawng hrang hrang khan hma an la chho ve a nih chu amaherawh chu hei LPS te nen thawk ho ten LPS te pawn min tuipui em em a pro fight te pawh kal chho a. Tuna pro kan tih ah hi chuan pro boxer hi an tam lo a ni tunah hian. Kan Mizo bik. Aw Mizo bik ah sawm atanga sawm panga bawr vel hi a ni mai a. Kan la luh kan luh chilh tan chauh a kawng engtin nge kan tih ang kan la lut thuk kawng engtin nge kawng chu a awm tawh a kan la kal thui lo a ni. Pathian zarah kan kal anga kan kal chho bek bek anga a chan chu ti daih la keini kan Mizo in kan hnaih leh kan hriat lar Thailand te chu boxing kan khelh ve tak tak hma pawh khan world champion lo neih daih tawh a ni. Kum sang khat zakua sawmriat chho vel te khan an ni ram chu i hriang a pro an lo buaipui na rei tawh a chutiang khawp chuan an lo kal rei tawh a keini pro kan buaipui tan chiah a mipui hian min hriat thiampui a ngai a bul kan tan chiah a ka sawi fiah tha thiam dan ber chuan school kan kal tan tir ang a ni tunah hian school kan kan kal tan tir a class 3 class 4 vel kan la zir chho mek a ni engkim class 5 10 te kan pass anga 12 te kan pass anga BA MA ka ti ang a an kal chho ang deuh khan tunah hian kan la kal chho mek a Pathian zara kawng chu kan hmu tawh a ni a hma khan pawh khelh dan kawng ka tu an hre lo a ni Sangzawram thanga te pawh khan pawh khelh an chak a ni amaherawhchu a ka tih hun lai khan a kawng a kha a awm a ni pawh kha kawng kawng bik a nei ta a ni amaherawhchu tunah chuan a kawng kan hre tawh a kal dan tur kan hre tawh a link kan nei tawh a mahse hei kan kal tan chauh a ni kha kha min min hriat thiam a ngai a mipui pawn a mipui support na pawh kan mamawh em em a a chhan chu mipui support na tel lo chuan sport hi kal thei lo a. Vang chuan chu chu kan la kal tan tir a, kawng chu inhawng tawh. A inhawng tawh a. Aw hei Pu Sawma te LPS zarah te kawng te kan hriat a, kan hriat phah a, kan hawng ta a ni. Awmzia chu a hma khan engtinge pu an khelh pawh kan hre lo a, engtinge pu a awm, engtinge a inziah luh, engtinge pu kha a kal dan kha kan hre lo a nih chu. Amaherawhchu chu kan khaw thim dai tawp a nih chu kan lut a tikhan kan tia kan hriat belh zel a. Chuan khawvel in engtinge pawh a kalpui dan, Asia engtinge kalpui dan, Indian India pawh engtinge kalpui dan te kan hre ve chiah ta. A hma kal dan kan hriat loh kha tunah chuan pro kal dan kha kan hre tawh ta a ni. Kha tak kha hei kan boxer te pawh tuna world champion kan tih tam tak ho te nen box rekah an lang ve dul tawh ta a ni. Sang Dinsang hi tunah hian world ranking ah sawmriat pariat na a ni ta. A la khel tlem a, vawi kua chiah la khel a, World Ranking ah 88 na nih chuan Pathian zar a khel chho thei zel nih chuan a ranking up chho zel ang a, vawi vawi kaw kelh ah World Ranking ah 88 na nih tawh chuan ti mai ang Pathian zar ah a hma bak en ei eng a ni. Hei a kawng chan ve chu kan thleng duak tawh ang, kan thleng deuh tawh ang ah ngaih ngai ta ila, amaherawhchu chu a bak kha chu a la hau tak dawn a, a tumruhna leh teimakna leh discipline leh Pathian thu thu ni ta se. Amaherawh chu kawng chu kan sat ko sat ko viau tawh a ni. Chu chu a kal leh kal lo kha chu mihring thu ni tawh mai. Pathian mihring thu an ti ila, mihring thu ti ila Pathian. Pathian in a kawng a hawn sa khan mihring in mihring in a kan beih ve ngai. Beih ve ngai e. Chu lo awm e. Ani a tawp lam kan lo hnaih dawn tawng a. I mahni lawk khanin lunglei lampang kha i va zin a. Khatah khanin i hemi academy han tih changtlunna tur atan te pawh khan nih kan beisei a kan ring deuh a. Khalai kha i va kal pheina chhan lunglei lampanga i va kalna chhan laiah kha min han sawi zak sak teh. Eh nia. Mizoram sport hi en ila han ngaihtuah ila a thleng sang kan tih a thleng sang kan tih tih ila tuna Mizoram sport atanga sport avanga kan hriat lar ho hi tawng mawi lo ni lo se thingtlang han tih ila mi ka tawng lo haw lo se Aizawl khaw pawn an tam zawk hi ni ta nia entir a boxing ah pawh an ti ila a thleng sang kan hriat ho hi Aizawl mi aiin football ah pawh ni se Lianzuala kan tih te Sir JJ te pawh hei aw khaw pawn hei hi ka ka keimah ngaihtuah na berah chuan district tinah hian training na mumal hi awm se district pawh ni lo khaw hrang hrangah hian training na mumal awm se talent identification kan tih te ka tih ang ho kha a tha ho hi an lo chhuak tur ah ka ngai ta a ni. Kha kha keima remruatna leh ka idea hi chuan district capital tinah hian Sete Boxing Academy hi an awm phawt se, chumi hnuah chuan ti an zawi zawi a expand tih lian tel tial a khatiang a talent identification kha kan kan dream leh kan chak a ni ta a amaherawh chu sum leh pai a te harsatna kan nei avangin duangin thil engmah tih theih lo a amaherawh chu tunah hian Lungleiah sawn branch dang angin kan kal dawn chiah ta chu chu. mimal ni loin collaboration thawk ho kha a ni dawn ta a, tah chuan Lunglei ah chuan gym leh academy te an gym leh academy te an chuan kal kawp vek dawn a, hei hi Lunglei kan han tih nasan chu Lunglei saw boxing ah sawn an sang ve a ni, tun hnua Mizoram in enge boxer tha kan neih te hi chu Lunglei lampang hi an ni deuh vek a, a chhan chu saw coach Sarfak a awm a, Mizoram a coach Mizoram boxing coach ah chuan a senior ber a ni a, chumi hnuai atang sawn an chhuak nasa a ni. Chiang deuh chiah chuan Lunglei ah sawn talent awm avangin kan hriat avangin Lunglei saw kan tin zawn phawt a, tunah hian hna an thawk mek a, mahni ka va kal pawh kha office chawlh lai te a nia, ka va en deuh zuai nih chu ka hman chiah loh avangin zanah ka va kal a, a tuk velah kan va awm a, zanah kan haw leh nghal kha a ni mai a, chu chu Tunah sawn Pathian a inrem a tih nih chuan ih February thla tawp emaw March thla tir velah hi chuan ih an hawng ve theih mai kan beisei a. Khami hnuah kha chuan eng nge Champhai ah emaw Kolasib te emaw district hrang hrangah khan la tih chhoh chu kan la tum ve a, engpawh ni se Pathian thu thu nia chu kan hmalak tum dan chu a ni deuh ber mai. A tawp nan lawm chu sawi na emaw han rilru awm emaw vei zawng emaw a awm chuanin han sawi la a tha ang. Mi tam tak bulah lawm chu sawina tura tam tak a awm a, kan sawi seng dawn lo a, amaherawh chu Pathian vang liau liau a ni a, hetiang ang hlawhtlingna midang tan midangte tana ho deuh anga lang si mahse keiniin ropui deuh kan ngaih te hlawhtlingna tam tak kan kan nei ve a, chu chu. Pathian vang liau liau a ni a, leh Mizoram mipui ten boxing te min hlut a, min support na vang te a ni a. Tunah hian nia, helai hi academy hi i academy te an ti tak na a, nihna takah chuan a hming putu ve mai chauh ka ni a, ka hming ka hming an ti la, hming pawh hi inphuah chawp hming a nia se te a tih hi ka ka pian ka hming tak tak a ni lo a, ka nickname ang deuha kal a ni a, a neihtu hming ang em em chu nia. Ka ta an tih hian a nuam ka ti lo a, chhan chu enkawltu tam tak an awm a ka ti ang ho, hei coach tam tak te an awm a, kan strength and conditioning coach te hian thawhpui tam tak an awm a ka ti ang zar a kal thei tawk tawk kha a ni a, chuvang chuan anmahni chungah pawh lawmthu ka sawi duh a, engpawh ni se Mizoram mipui te min support a kan kal zel na turah intawngtai puina te. A rawn dil a, chu chu a ni deuh mai. A lo awm e. A tawp nan in bye bye ang maw? Aw, bye bye. Bye bye.